in ha lo langin teo le heun te in mu thin na hmuna akala an hun man dun thin na ani ti sha in alan dan chuan moji gun report pek na thin chu kang inju chau ani lawa in ha po chuan sia ta nei ve zel ti chu a sia theya teo lo lang ve thungin twal thana thlenza bara thil theng te chu chiang takin angai twa theya damdoi phul na su a in nuwa ero shat le mu chan thei anei lo thung a rui nuwa an mani hotel a shwai tu driver chu chiang lo takin ala she theya a mit chau a mu bok nen a mu chun po a chiang lo hle chairman ne na Mr. Jin chuan mogi chun a chuina ho chu a shila mogi juna nu chu boral to in kango group noya na thok china ni in ha ne na school kal dun ni in atlei rol chho nuwa kang inju puina in company ya aluta kang inju a secretary ni tura du sakna adong bok kang inju thu suya piang a zom don ti na animo chairman ni na ti la yin Mr. Han chuan teo a soi sakani na nen khan a in zoma ngem alo soya chairman ni ro in teo ami sia a sha dana zot lo Mr. Jin chuan ka mu dan chuan phuba la du ni se chu an nun na lak sak du chi ni in ka shelo an nun na lak sak a in engma nei lova ding chuak thei to lowin asiam zo kang ati a chairman po in engemo in phum ru om ni nge ya sha in thu dik in thup chu arang thei ang bera choi chuak ngei turin thu chu a pe zui bok Gwangil chuan mogi jun chuinan a in adjust chu en ringin akal peilo hle ma se teo tan ani awangin akal le shama floor number 5 ani anga elevator ra alu tur chu in halo omin button chu alo mesa a 5 ani bok rin hlel ani lo nan akal tumna ni ma se 6 jok chu a met zui ve ngala in ha kal nuwa achunga changa en thla in a rin ruk ang cha in mogi chuna ina chuan aluta alan dan chuan kongka kik po ngai lovin password mangin osam takin alut tlang theya gwangil chuan thilni phung chu arin sha thei ta bok jelama teo hne na chuan mogi chuna nu thi na chungchang le mogi jun chu in ha ne na anin kom chaudan report ta pe a mogi chuna nu thi la in mogi jun chu kumsomi velani a chuti lai chuan in ha chen na om ve in chuta chuan in ha nen kumsari an cheng dun boka teo chuan a thusha ten chong vya ma se a soitum tak chu soitu rin lo ti a gwangil po in mogi juna phone pakhat sok a chui chwa atanga in ha nen anin byak zoi dan te asoya gwangil chuan in ha chukol ti rin in ha o nge ni ti a chan rualin a da le da ya in ha an thu poimo a omani ringa a call back chuan mogi juna na alo chang thwaya an thu soite chu gwanggilan a she thei vek thung in ha an phone me top ngal chan a zolai chuan mogi jun chuan a call lo thu asoya kamongin alo met palanyang ti ya a wan zui wangin in ha point ala thu tak law korta I che chasi a ilo manata na ton kar chu tikhan ha chol ro in ha chuan at ti zui bok teo an in ha ni na dik taka sha chuan a chongin a ril ru chu an hle a gwangil chuan in ha arin na zong song te no je vek tura shilin ka mudan chuan kang in ha hi I chiana ni law ati ve boka korta chuan teo chu thiam lo chan tir ni ta a shemna sang ber pek ni in kor chuan case ati top ri a thi tura achung thu rel tura engwa ti swal anei lo wangin teo chuan a thiam lo ani lo sia a au chwa puina sa hle police ten andang zui boka in ha chuan poiti mel takin chairman ne na teo chu thi tura achung thu rel ani thu asoya chairman chuan poiti ve mel tak zet teo twal tha thu boy nei ani angin a omna jail sun ani a omna thara chuan ama mil sha tu lo omin anin mil sha dane ro adu om lem law an zinga an boss ber chuan na heun kut athak do na lo chan tu kha ani ti ala sherenga chulai muna a om ve chu a musithle teo ero in engtin ma tilet lovin an thu soite angai thaliam topa an ni nilaw thil dangai twa tur anga em wanga ni ber in ha le kango attorney te in bia in
Teo khe sung chang an soi du na in ha chuan child nung bera Teo thitura achung thu rel ani lo chan chu aril rulam fel lo wanga chul ani empty chu azo chianga attorney po chuan za asomria chu aril rulam wanga ni thu asoi ve bok in ha chuan child le peka chuan za a chianga ti hlum ani theinan channa turin ati a kang o group attorney inina a iti thei em ang ati zui bok in ha chuan a in bwala in Teo le heun te thlak a hmu te chu angai to le ta anin fop lai thlak te chu haral to ma se a thin rim na te ero aral mai law dar thlanga a in en lai te chuan Teo le heun ten a shat lawa nuaman chen tur lai ringo chu aswang to a ba chu ma Teun lo lut ve chuan thatta ka bia in chol hadam tur chuan ati a in ha ero in angai to na omte awanga a thin rim chu shithla in heun du lo chung chu khoya tuma heun chuan lo dang zelin anem son dor thung chu chuan in ha ti thin rim zwal sawin ba ta pa chuan anam thu bora a in hai chwale rual chuan rek betin engwanga ani thlangi ani chu a in puang ta vek bok atira changa Teo an adu awang chawa nai lui ni a Teo chu ran ang leka chwa in ani theingai lo tur aswang to na te cha saka ani na sha chan tir atum ber tho chu asoi suya min lau du su ini na isha chung chuan itan a hlo om lawang ti in a chwa san nga la jela chuan heun chuan Teo tlo in an ril chung rila thu om te ze ve chuan anin bia a Teo an in ha thil tum a sha ti zep chunga in ha om da na zo chuan heun poin an bo rak chalo te da cha in an du thu sam le tum te ti lotling tura a be mek thu chu a soi ve bok Teo chuan a thil duwa chiang turin a shela thei to pa be turin a ti bok heun chuan a thil tum ti lotling ta se engtin ngi a om ve yang a zota Teo chuan a thil tum ber kango group lam ani lo thu chawin a lo chang thung heun chuan Teo thu soi te vong rengin chairman a munga la mani in ring tok takin chairman chu a ma chon bok chairman chuan atan engma lo mai ani zalan tir she lo ma se a in rin tok na ti chat pha chu atum lawa kango group chang hian ka no chuak ngal thei chati sha em chairman ina ati po chuan min no chuak ngal lovin warning min pe masa a ti in heun chuan warning sok a pek chana om ti sha in engti turin nge a du chu azot ve nga la jela chuan Teo kyanga a roommate boss tak lo chu chuan engwanga jel tangzi nga leader mudu nge azota Teo chuan anau pakhat zok ne na alo zo to wanga ni nang chu leader ni law Teo an ti chuan boss tak chu alom lo hle leader ani ring lo ma se cell phone amamo thu chu a shil ve thowa anom na room chhuat khoka an thil thu ru ka phor chuan Teo chuan a en renga cell phone a lak rualin boss tak chuan na a tho thei thu chu alo soya Teo ne na chuan bank account number pe in chuta chuan poisa thon turin ati a Teo chuan a poisa thon tur zat soin cell phone chu a mang thengem a sha thuna le charger amamo don na wanga a omtel huna chau poisa a thon tur tho chu a soi ve bok boss tak chuan Teo a thuak finga tilutuk chu angai rule viawa jel tang ten thomno anda felna muna chuan a rukin charger anin hlana Teo chuan a thogru fel chautia duty ten anlo kawa an muhmane moti in a hlau thong hle duty chuan tlo tu nei thu chu a lo shela room kongka a changa ama mutum tu a mu chuan duty te ne na chuan a nyal thu chu a shela a let le ngal bok anu chu shom ti takina oma Teo ne na police duty pa in ama mutura arun kalna ahla thu a soi chuan Teo kallai chu ading chuta duty in che tur ati po chuan kalatum lawa anuwa chuan tlan let le thutin anu chu mu atuma duty ten danan tumna tal luin ruma chuan a luta ma se anu mel mu tur chu alo om to law
anu chu po na lo chuak to in she ti takin a chap ve boka teo po chuan an khoi anga omin anu laka a dan chu a in chhir hle zana duty in sela fandia diat la in kongka a ko zau lo te ya duty me lo lang chu a en ve renga damdoya ruizana driver mitming a mu chu she chuakin mogi chuna mitmeng nen a me bela kha driver kha mogi chun anilo ti chu a she thei tabok duty suya boss tek an ei tur semlai chuan teo chuan abana alo chel saka boss tek chuan duty in a mu chu a hlau ve hle teo chuan thil ti sak turin alo nge na in ha chuan heun ne na an chung ko zan ra kil tura apan nakal tura ati thu chu a shila heun chuan arin ani awangin makatilem law in ha an alaka tharum thoma se a hlo pha lova ama ang boka borak sem le tumna anei bik law in ha chuan heun ngonga akut nu a mu chuan in chenlam ngai to a chu lo thu a soya heun chuan angai to thlen lo thu chu a soi ve bok Gwangil chuan phone number langa changa a phone call don chu a en liam mai maya ma se aron rik non le ta ka chuan a chang ve wat teo alo ni a maka ti viau bok teo chuan tol thana thlen zana an mani hotel a shwai tu chu mogi chun anilo ti in kang in jun le anula thatu chu mogi chun ani ngei dona chumia tan chuan fin fiana an ma mo bok ma se a masa in mogi chun chu ani ngei ti an sha chan theinan driver chu an zon chwa phota ngai dona gwangil ne na chuan arang lama zong chuak turin thu chu a pe ngal bok gwangil chuan damdoi zor na lama kangin ju thopui chin chu asam takin a zong chhuaka ana thok pakhat chan chin chu a zota chu pa chuan kangin ju thina chungchang kai hnoi ani don na wangin enga ma in rol lo tum lawa ma se gwangil chuan khazana driver kha annoya mi ani ti a sha to awangin a in nam hnoi reng to thu chu a shela tlan siana tur nei lo zia chu a mu tir ngal bok gwangil chuan a italian chan palian tak tak te chu alo din chil tir reng to boka chung italian mi te chuan ami soi chu an chui zui ngala a omna niya a soya chuan kalin an zong ngala ma se chu pa chu lova nei lawin ama man tum tu telaka ta chu atlan che mana mun him ni a sha ta thlen ral chuan mogi chun chu a bengal bok mogi chun chuan in ha ne na thu chu a thlen vele ngala an mi zon pa chuan mogi chun ne na anin mun na mun tur thlengin a thla amwang to lo hle midang omve ni ya a sha chu mogi chun ni ya ngain a bia a ma se a in rin lo la ya mogi chun chu ron lang thutin a ngonga chemin a ron vit ngala ka po chhon lovin a boral zui bok kangin ha chuan ruang chu en vung vungin mogi chun ne na chuan teo tha a ron zui bok jela chuan heun chuan chairman ne na zanja kel tura somna adon thu chu asoya chumi ma chuan sha du anei thu asoi bok teo ne na chuan kango group nei adu thu asoya apuina adila ni ber teo chuan engma zep nei lo turin ashil masa a heun chuan a ngonga in ha kut nu mu in ha an pani in kar engkim an sha chuak vek to ti le an pathuma ama a anin kom anga hun man a har sa to thu chu asoya teo chuan ama puwa lemchang mai chau an ni thu chu asoi ve bok tuna chang chuan lemchan le po angai to law kan pani chawin kan ni to heun chuan alo ti ve le boka I theina hi coloring renga I thiam na mangin kango group nei tu ni turin min puiro heun chuan atili a teo po in tu nanga alaka a renga ni chuan kango group nei tu ala ni ngei tur thu chu atiam ve bok zanja an ki lain chairman chuan heun chu kar thara changa na achan thei tur thu a shela midang ma a chuan company foundation lama planning director ani tur thu apwang ngal bok makanti hlom viau lain hui ju chuan alom puiliam satla le theimaya Jishan chuan anu omlawa wanga ani na midang lo pe kher chu dika a shat lo thu chu alo soi thung lo do dal turin engni na ngei nei
chairman ina ti chuan Jason chu alom lo hle Royal Road Project ka apa in apuina te chu chanchana mangin I Royal Road Project hi I hlo champui theiania ati khuma chairman ni ro in a hlaulem lo Ipa minister ni tura puitu tungia ni shareng ro ati saka heun hena ati tur chin sha tur le thataka thok tura ati chuan heun chuan za takin achang let vat chu chuan Jason chu ati thinrem zwal sau bok chairman chuan nuwa songju chu thinrem ti sha zatin engma soilo chuan achhuak ve nga la Jason chuan heun hena ala inchir tur thu shilin achhuak ve bok huiju ero in Bawra ka chang chuan ishelok bik lo ti asyata I chana tan chuan a om lo shan lowe in ha ne na ti in anu pui thil ti asyat pui lo chu anui zat hle an pani chuan a chwa san ve nga la midang om lo ve le in ha chuan I du lo ni khan I soisia ati a heun chuan na satlia in pek le foundation na thu nei na in pek tum chu a in ang lo ti in kango grupa a om theina na ni na poimo tak amamo ve thau tho chu asoya in ha an chairman rahman na emni ati chuan ani lo thu le adil anga pe kani thu chu asoya heu nin enga ma ngai lo anga alang chu I theilai khan I du to kin chen ro ati khuma gwanggilan adora kang in ha a mu chuan makati mel hle kang in ha chuan gwangil chu tunge ani a enge ati chin a she to ni in alang bok